Thlirtute chibai ule, tun chumah hian hei thul khung tur tha deuh mai kan nei leh pek a, Pu Laltlanzova ralte kawmna hun kan nei thei dawn a, a lawmawm tak meuh meuh a. Ani hi dilna hlawhtlin tirtu Lalpa tih hla phuahtu kha a ni a, a hla hi chu thenkhat hi chuan kan hre tawh fu ang a, a phuahtu hi kan lo la hre lo ang a, chuvang chuanin amah kawmna hun tha tak mai kan nei thei tur hi a lawmawm tak meuh a, ani hianin a hla phuah chhan te min hrilh dawn a ni. Pu Tlanchibai le. Hei i hla phuah dilna hlawhtlin tirtu Lalpa tih hi tunlai chu a lar vet vet hle mai a, hemi chungchang hi eng emaw i phuah dan te han zawh che kan duh a, chumi hma chuanin ti daih ila hei dawr i nei a, puan thuina dawr hi hemi chungchang hi han inzawt ta daih mai ila, engtin nge hemi puan thuina dawr hi bul i lo chan dan kha min lo hrilh thei ngem? A, hrilh thei e. I hei ka puan thui hi a rei ve tawh khawp mai a, mite angin changkang chi chu nila chu hman han sang tawh tur kha kan nia. Amaherawhchu kan chhungkaw dinhmun te kan lo hniamin kan lo berh ve a, duhthusamin kan sang mawlh mawlh ve thei lo a. Tun hma khan khiti lai Upper Bazar Atra Lane an tih thinah kha heti lai Hospital peng bulah khian gate thlang chiah khianin Zomawi Tailors tih hi a ding a. Sangkhat zakua sawmriat November thla khan ka zir tan ve ta a. Tah chuan kan zir ve a kha duhthusam khan thiamna dang kha awm vak lem lo a. Chuan kan thawk nawn ve mawlh mawlh ta tichuan kan thawk chho ve ta, kekawr thui te kha kan ti chho ve ta a. Chuan ka zirna hmunah khan zirna tha fumfe kha awm lem lo chung khan keimahin ka zirna hmunah pawh ka inzir tho a, kan Qatar ina a zai dan te khang a thui dan te kha ka en a tikhan ka inzir chho zel a. Chuan Sangzakaw 84 April nikhat khan dawr chu ka hawng ve ta. Chuan Ka dawr hmingah pawh khan Siakeng Tailor tih khan kan ti ve a. Heti lai a ka dawr hming kan phuah hi mak ang reng deuh mai a chu. Ka zirna pa khan a dawr hming kha thlak phah ve ringawt mai a. LH Khiangte tih khan a thlak ve leh ta ringawt mai a. A dawr kha ka luah lan hi ni ringawt ta mai tichuan dawr ka hawn hnu kum thum velah kha a dawr kha ti tawp ve leh ta hlauh a. Tiang chuan keimah khan ka inran chho ve ta kha a ni a. A tirah chuan kekawr chiah hi ka thiam a, marawh chu keimahin ka inzir chho zel a. TV a mi an thawmhnaw thui design te, mi thawmhnaw hak khawlaia mi te khang en chung khan leh mi dawra an hnathawh dan te thli thlai chungin ka inzir chho a ti hian tunah hian chuan A, Mizoram a kan thawmhnaw thui ang chi chu ka khawih kim ta deuh vek a ni ber mai e. A ropui hle mai mahnia inzir chho ah chuan i kut hnu te hi a mawi si a, i thiam hle mai. A ni leh Mizo zingah hianin hei nge ni coat thui hi kan tam lutuk lo niin ka hria a, a thui tak tak tu hi a dawr nei hi chuan awm nual a mahse a va thui tu tak tak hi Mizo zingah hianin an tam lutuk lo anga tiraw? Tam lo aw. Chu chu Mizo thalai te tan hianin eizawnna tlak a niin i hria em? Puan thui hi eizawnna tlak a ni khawp mai a, hei ka ti nasa a, training te pawh kan la nasa tawh thin a tun hmain. Mahse dik tak chuan Mizo mipa te hi training kan peih lo, puan thui thiam hi kan peih lo a, kan hmu hniam nge niang aw ka ti thin a, hmeichhia chu puan thui training an tam khawp mai a, tin Hmeichhia hian an uar lutuk mah mah leh thung hian hriatna ka nei a, kan ti daih tia. A chhan chu qualification pakhatah hian an nei ta maw ni khatia lehkha zir lo zawng zawng hian an zir fai vek ringawt mai a, mahse eizawn nana hmang chu an tam leh lawi si lo a. Mipa ve thung hi puan thui zir chhuak mang lo a zir ek uk hi engemaw zat kan nei bawk a. Engati nge niang aw ka ti a, puan thui hi tunah pawh hian ni khatah hian mi sir hlawh pangngai an hlawh thei zan mai labour hian. Tin mahni kut thiamah phei chuan mahni a dawr neih phei chuan an hlawh tha ve em em tawh a. Mahse Mizo mipa hi tunah hian puan thui kan nei tlem em em mai a, hei tunah pawh hripui vangin kan han buai ta a. Tunah hian Mizo hian hnam dang hi rawn chho lo rawh se, Aizawlah hian lo kal tawh lo rawh se, Mizoramah hian lo kal tawh lo tawh lo rawh se han ti ta se. Puan thui kan nei tawh dawn lo a ni. Chuvang kan in to del dawn lo em em mai a. Hei mipa, Mizo mipa puan thui hi aluminum chhiar taila Mizoramah hian sawm kan chuang awr chauh ang a, mipa coat thui thiam hi. Mahse, chuti chung chuan zir tum chu kan nei lem chuang lo a. Kekawr leh kamis erawh hi chu an khawr ve nawk nawk thei deuh zel a. Mahse, taimakna lamah hian kan duhthusam lo deuh hret a. Tin, Mizo mipa te hi a pawi ka ti em em mai a chu zu bawi a kan tang lutuk hi a pawi em em mai a. Puan thui thiam tak pawh hi zu bawi a tang kan ngah mai a tunah hian. Ani hi chu va uiawm ve maw aw, puan thui a thiam vei nen tih tur hi eng emaw zat ruihhlo bawi a tang kan nei a. Heng te thang thar te hnena kan hlan tur, kan thiam thil kan hlan tur hi e an ti khaw bo viau in ka hria a pawi ka ti a. Chu chu tunah hian tan la thar leh zual ila mipa te hian tih hi ka chah duh khawp mai. E tha khawp mai. Ani leh hla phuahna lamah khan han lut ta ila, Dil hlawhtlin tirtu Lalpa tih hi engtik kuma i phuah nge? He hla hi e ka phuah dan pawh khan sawi tel ta ila, ka phuah kum chu 1984 August ni 21 kha a ni a. He hla rawn chhuah dan hi a ropui ka tia kei pawn mak ka tia. Ka thiante Khawruhlian khua Bilal Rintluang zai thiam radio artist tho a nia ni pawh. Tin, Vanlal chhunga parte tunah kan hnen awm tawh lo boral tawh a. Kha mite pahnih khan Pu Kapliana an zui a, Pu Kapliana, Major Kapliana thusawi kha College vengah khan rawngbawlna an nei a. Chumi rawngbawlna an neihah chuan a lo tel ve teh a an ti a, kei engmah ti lem lo kha zanah ka va inkhawm ve ta. Chumi ka inkhawm zanah sermon atang leh mipui hawi her atang khan he hla hi min rawn pe ta a ni Pathianin. A ka phuah pawh hi ka ti ngam chiah lo Pathian min pek ka ti mah mah zawk a. Kan inkhawm khatia mi an hlim a an lam vel kan thlir khan vanram ngaihna kha min neih tir ta. Chuan in ka hawng kha ka mu hlei thei ta lo mut pawh kha zan dar 12 velah ka phuah zo in ka hria. Chuan kha hla kha a thu kha rawn lang mawlh mawlh a, ka ziak mawlh mawlh a, a thluk pawh kha awm nghal a tikhan ka zo chu ni nghal mai a. Dar 11 leh 12 inkar bawr vela ka zawh ni deuh berin ka hria. Darkar khat chhung vel bawra ka phuah a nia. Chu chu Pathian min pe liau liau a nia. A ropui ka ti kei pawn lawmawm ka ti a. Khami kan phuah chhan a pawh kha chu an lawm a, an hlim an han lam vanram ngai tak tak a. Aw tunah hian ka nunna chuan a thlir reng Lalpa i ram nuam kan tih chhan a pawh kha lawm em em e ringtu nunina a Pathian Thlarau Thianghlim pawlna an han chang a vanram ngai tak tak rilru puan han lam khan min hne mai a, chu chuan min phuah chhuah tir a. Tin a tawpah pawh khan Pathian a inngha tul zia hei kan taksa chak lo emaw khawi hmunah pawh hlauhawm emaw ralṭitna awm mahse Khawi hmun hlauhawm leh ralṭiah pawh huaisenna in min thuam zel a, belh tlak leh rin tlak Pathian i nih zia min hriat nawn tir fo zel ang che kan ti chho ta a ni. A ropui hle mai. Chuan ni leh he hla hi tu tu in nge sa tawh? A mal zaiah chuan ti mai la solo lamah chuan ti ila Vanlal chhuang ralte tun hma kan milar kha khangte Vanlal zapi te F Laldinpuii ten tun hma khan an sa a. Tun hnai chho deuhah hian PC Vanlalhriati leh Lunglei naupang ti mai ang, Esther-i hnamte chu chuan tunlai hian an sa lar chho leh mek a ni. Chuan ni leh hla hi tuna mi lo hi phuah engzat nge i neih tawh? Hla hi sawmnga chuang vel bawr chu ka phuahin ka hria a. Amaherawh chu hla phuah han tihah hian hemi han mi inah min lo phuah sak teh a han tih bik deuh a hi ka phuah tam ang reng a, keimah inah keimah inah ka chumi chu kan phuah tiang han tih tak hi ka ngah lutuk lem lo a, thihna hla te, inneihna hla te. Jubilee hla te khang te kha ka phuah chho deuh tlangpui chu a ni. Music ah hian i tui hrim hrim tihna a mi? Music ah hian ka tui tho na mahse ka thiam lo em ve thung a, a thiam lam hi. A solfa te a music lampang han khawih vel a pawh hi ka thiam lo thung a maw? Chu chu ka buaina tam ber pawh hi nia. Chuan ni leh i hla phuah chu a tlangpuiin nangmahna thluk i siam zel nge midang i siam tir? Keimahna thluk ka siam zel. Ka phuah zawh hian a thluk hi ka buaipui leh nghal zel a, chutiang chuan ka inruahman thin. Engtinge a thluk kha i siam dan chutia sulfa in i rem lo anga tiraw engtinge khami kha intih vel dan? Hei tun hma deuh kha chuan ka rilru hi chak a, tingtang hian kan per a kan sak hian ka bai hat chho mai a thluk hi. Tun hnuai erawh chuan hei phone te hi lo awm ve ta, phone te ka hmang tangkai ve ta deuh. Tunah hi chuan Phone ah khan i record mai a. Aw, phone ah te ka record a, chumi hmang chuan a thluk kha ka ruahman chho ve ta ang. Aw, a ni a chuan. Chuan a ni le, tun hnaiah hian hla phuah thar te i nei em? A, tun Covid a rawn lar chhoh tan tirh ah khan pahnih chu ka phuah chho ve leh tawh a. Pakhat chu kan chhuang chu tiin a doctor leh nurse ho te pual liau liau kha mi Lockdown kan neih tan tirh a thim chhah lai ber kha hei ti mai ang. Kha tih lai khanin ih doctor leh nurse ho te an han duty tur kan thlah liam a status ah te kan hmang chuah chuah chuan a tawngtaina te kan neihpui a khatiang ang kan boruak a bik a ipik churh lai khanin kan chhuang chu tiin doctor leh nurse ho te chawimawina hla kha kan phuah chho ta a. Chu chu Lily Lalthakimi te unau hian lo fel ang reng an lo tlawm ngai thei a, anni pahnih kha a hei he hla hi phone ah lo record teh u ka ti a, anni vai vakawn an awm a kei Bethlehem veng thlangah ka awm a, phone atangin ka thawn a, anni a unau in an lo record a tikhan a thunawnah phei hi chuanin salute tih hian tel ila thang a ka ti a. Chuan Lily nau zawn a khanin e salute chu nalh lo e kan ti kan chhuang cheu ti zawk ang a tia kan chhuang cheu tih khan kan han ti ta a a salute a chu kan paih ta a tichuanin an ni unau khan uluk deuh mai khan music arrangement te khan lo ti vek a keyboard a nei hlauh a he zawn a chuan chuan Lily te unau vangin he hla hi kan han ti puitling chho a tikhan Kan han sa sa chho an sa chho kha lawm pawh hlawh chho phian a, thawk khat lai kha chuan tunah hian Lunglei naupang te bawk khan Esther-i hnam te khan an sa ve leh a, ani kha mi lawm a hlawh reuh a, tunah pawhin view tu pawh nei tha phian tho mai he hla pawh hi ka lawm ve khawp mai he hla hetiang kan phuah chho thei a hi. A hla chang Ah hian hemi doctor leh nurse te chawimawina kan tih ah hian a chang hnihna ah hian ram tin beidawnna a beidawnna au rawl chuan an hlan ta e doctor leh nurse rual te tlawm ban phar lo phei lai khai hlan nang e kan run kan nun ram tan tiin an rawn ti ta a kha kan rawn phuah chhuah chhoh dan chu a ni. Ani chuan Lily Lalthakimi te unau sak chang hnih leh thunawn chu han ngaithla zuai ila tiraw. Ramtin beidawnna au rawn chuan an hlan ta e doctor leh nurse te. Thawmban thar lo thei lai khai hlana leh kan nun ram tan tiin. Kan chhuang che u, chibai kan buk che u, Doctor leh nurse rual dam pasal tha mi huaisen te. Pathian dang reng kan nei lo, zahna chawi mawina i hlan ang u. A thu pawh tha bawk a, an ni nasa thiam bawk a, mawi hle mai. A ni le, Covid 19 kuala i hla phuah tuna i sawi bakah khan tunlai boruak den chhena hla phuah dangte i nei em? Aw nei e, i hei tunlaia Covid kan do dan hi. Zoram pum hian kan do nasa khawp a. Mi tin mai hian kan do hi ni mai a. Tin, a bik takin NGO leh sorkarin an do danah hian a bik takin kan ti leh kher a ni. NGO te hi kan fak bik ang a, hemi hlawh nei lova a ramri vela an buai leh an kal a, heta tang hi chuan Aizawl atang hi chuanin an kal kan ti mai a, a hreawm dan tur kha kan ngaihtuah thleng pha lo a. Ram kal thin chuan kan hria ang a, thosi leh vangvat tam zia, hnawng bawk si, hreawm bawk si, Khang hun ral chi lutuk hmun hrehawm bawk si a, zan thim karah vai hmite nen thosi nen tla tura ram ri an duty ngar ngar thei mai hi a ropui ka ti em mai a, chung ho pual chuan hla pakhat chu ka phuah ve bawk a ni. Hemi ramri veng nga an kal te leh mipui kan thlabar dan te, inneihna te leh Thihna te ah pawh mipui ina hrehawm kan tih dan kan kan tawrh dan a hi ka phuah tel chho a ni ber mai, mipui kan thlabar chhoh dan a kha chu chu ni mai e. A then ramri ah an duty a, a then hlaphuah lamah in lo ram chang a, a ropui hle mai. Chuan a nih leh dilna hlawhtlin tirtu Lalpa tih hla kha i Esther hnamte in tunlai hian a sa lar ta em em ta. Esther i sa kha kan ngaithla thei ngem? Aw, ngaithla thei e. Nih chuan lo ngaithlak chhunzawm ila. Dilna hlawhtlin tirtu Lalpa, i kut tha chakin min hruai la. Ka kut ka ke ka aw ka taksa hi, i rawngbawl nan hmang ang che. I kut tha chakin min hruai la, ka kut ka ke ka aw ka taksa hi i rawngbawl nan hmang ang che. Ka thinlung leh chau tawh tak hi Lalpa nangin veng che mual la, aw tunah hian ka nunna chuanin a thlir ang lo vai lam nuam. Dilna hlawhtling tir tu Lalpa, i kut tha chakin min hruai la, ka kut ka ke ka aw ka taksa hi mi rawngbawl nan hmang ang che. Khawi hmun awm leh ral thia pawh huaisen na in min thuam zel a, Bawltlak leh ringtlak Pathian i ni sia. Min hriat nan thil fo zel ang che. Dilna hlawhtling tir tu Lalpa, i kut tha chakin min hruai la. Ka kut ka ke ka aw ka taksa hi, i rawngbawl nan hmang ang che. Awle Putlana, i hun hlu tak min pe a, i chungah lawmthu ka sawi e. Ka lawm e.